Hello, oi tuna hian lawa kazing fe a fang mara lo turin ka kaldona kan fang mara te kan lo thlir don ani le thlai dang dang te kan lo thlir don ya kan bok bon phun pon nong thadon hai voin ni hi zir top ni ani a zir top ni a chuanin rin ni kan zor tur thlai kan la thina bu pon lo sang ta hle mai thopo le to don hi lo kan fangang a then chu la te dewa pathian zara dam chon tho tan nia lo a kan che ka nge te deuh ho hi alian lian chia ka lo ri don hetani chu lian lo nge ta po hian then chu poi ngil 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 che zet zet te pon om ve phei phei chu ui alen hun ang tu ni ang he he kom lo chawin bu kan chinga thai dang kan du boka tam hle mai thai lok chuang kan hi bian mai ani mana ka thing fang ma lei ka ti kha ka tu he lo lian ve to nya mơ sớm có chia sen lo cầm mơ chỉ tin mình về kan tho rim na te pathian in mal min soma ara kan han seng der ta mai chunya alom om hle mai bok bon tiak la hi atam si tian lawa kan phun khat deuh tho vek to nia alat tu ru zia hi lo tho pa pai chen te khala ngai karin tam mai sam trok le bok bon te
hei tham in lo lu ka zam tur berul te pawh chanan la ve hle mai an zam don don to mai thian a kara bu a awm bawk sia ui fang hma hi a tam lel tuk ani hi paih thin a ngai dawn bu a tikha lo vek an tih ka hlan van tha thei tak em heng ho hi chu an la te leh lak lo a pathian zara dam chuan thaw tan ni ah kan lo leh ang tunah berul kan lo ve thung ang hei hi berul ani hi berul leh fang hma a in zam pawlh vek a uluk deuh hlek a zawn a ngai ni ui helai fang hma chu lo chhia ni hi hei van ui tak no te te kan lo lo chuan a chang hma si a he te hi lo chang ve le der ta hi pawh trampui a phek duai duai hle mai hei